Zawlnei Ellen G. White-i chuan ti hian a lo sawi a, Kristian tinte hi a bik taka koh vek kan ni tih a van pawimawh em tho. Isua Krista khawngaihna avanga chhandam kan nih ah kan nihna ah hian nang leh kei hi koh kan ni vek tawh a ni. Chu koh kan nihna chu engtin nge kan chhan let ve le? Tirhkoh Paula chuan koh a nihna hre chiang em em mai a. Isua Krista tana nung tur, Isua Krista tana chanchin hra hriltu tur a nih zia kha a inhre chiang a ni. Chutiang chiah chuan Kohhran member te, Pathian mite, Lalpa mite kan zavai hian Isua Krista lo kal lehna atana midangte buatsaih tura koh kan ni tih hi kan inhriat thar ta duh a ni. A ni leh a bik taka kohna chu eng nge ni ta ang? A bik taka kohna chu Korinth ni bung thum chang ruh kan chhiar ang khan Isua Kristan thuthlung thara rawngbawltu, thuthlung thar rawngbawltu min ruat a kha koh, a bik tak koh kan ni chu. He thuthlung thar rawngbawltu nihna hi keimahni duh vanga chang thei leh ni thei kan ni lo va, keini mitling lo tak tak te pawh Isua Krista thuhmaina avanga a rawngbâwl nghah thawk thei kan ni a. Chuvang chuan kan theih vang leh kan tlin vang ni lovin Pathian khawngaihna leh hmangaihna vang chauh a ni. Isua Krista khawngaihna leh hmangaihna kan chan avang chauha rawngbâwltu dinhmun chan thei kan ni tih kan hriat a ngai a ni. Chu a bik tak kohnaah chuan kohnaah chuan thil pawimawh tak mai pakhat a awm a. Chu chu enge kan tih chuan he kohna hian ken tel pawimawh em em mai a nih chu thu hretu nihna a ni. Nang leh kei hi Pathian tana thu hretu kan lo nih nihna a nih chu. Pathian tana thu hretu chuan enge kan tih tur kan tih chuan Isua Krista nungchang, Isua Krista eng chu mite hnenah kan chhi tur a ni. Korinth thawnthat bungli chang khatah chuan engtin nge lo tih? Keini hi Krista rawngbawltuah leh a thu enkawltuah min ti ngai rawh se. Ani leh zela helai local khawm kohhran mite, Lalpa mite hi mite hian Pathian rawngbawltuah leh a thu enkawltuah engtin nge min ngaih ang le? Engtiangin nge min ngaih ve le? tih ti kha han inzawk ta ila. Mite hian thuruk enkawltu angin min hmu em? Pathian rawngbawltu angin min hmu reng em tih hi mahni theuh inzawt ila ka duh a ni. Chuvang chuan he thuhretu nihna hi kan ngaih pawimawh a ngai a, thuhretu in tih tur pawimawh tak mai a nei tih kan hriat a ngai a ni. Krista tan thuhretu kan nih avangin, Kan rilru leh kan ngaihtuahna te, kan hun te khawvel thil ten a luah khat tur a ni lo tiin Testimony volume pakuana khanin kan hmu a ni. Chuvang chuan Isua Krista tana thu hretu kan nih avangin nang leh kei hi khawvel thilah buai tur kan ni lo va, buai hman pawh kan ni tawh lo a ni. Lal Isua Krista lo kal lehna atana midangte buatsaih a buai char char tur kan nih tawh lai hian, A tam zawk erawh chu khawvelin min la chawk buai a, kan sum leh pai kan eizawnna ten min la tibuai thin a ni. Mahse a chu ber Krista chanchin tha puan darh hi kan ngaihthah fo mai. Krista hriatpuitu kan va ni lo thin em tawh u. Isua Krista hriatpuitute chuan chung zawng zawng chu kan tih tur a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuain Paula pawh koh a nia, a nihna dik tak a hriam khan Zenah hian kan nihna dik tak hi kan hriat a ngai a. Thuhretu a nih zia chu Paula khan a pan chiang em ti rawh u. Ringtute chhandam fate Pathianina a khawngaihna avanga a chhandam tak te kha Tirhkoh Paula chuan tin hian a lo a lo sawi a, Korintho nih bung thum chang hnih leh chang thumah khan engtin nge tih? Nangni hi kan lehkha kan thim lung a zia, mi zawng zawng ziak leh chhiar chu in ni e tih. Kan chhehvel mite hian min chhiar a, min ziak a, min thlir reng a ni. Chuvang chuan mite hnena eng hritu tur nang leh kei Isua Krista tana thu hretu kan ni reng kan chian a van pawimawh em? Ka thalai pui duh tak teh u. Tun hun hi thalai ka hun a ni. Chanchin tha puan darhnaah hian kan pi leh kan pute hi an tha a thum tawh a, an khup tha a zawi tawh. Chhungkua siam tha tur pawn thalai. nu leh pa kan pi leh pu te chu an phur mai a ni. Mahse thalai kan phur tawh loh chuan maw kan nu leh pa kan pi leh pu te hi an ti tha peih tawh reng reng lo. Mahse thalai kan pawimawh a ni. Thalai kan phur chuan kan nu leh kan pa te hian tha takin min back up peih reng a ni. Chuvang chuan thalai hun a ni tawh avangin leh chanchin tha puanna kawngah hian thalai te kan pawimawh zia hi zan ah hian ka sawi duh bawk a ni. Chuvangin Krista zuitute chu engtin nge Lalpa zawh nei chuan a tih? Krista zuitute chu engtin nge a tih? Khawvel eng a ni tur a ni tih. Khawvel eng a ni tur a ni. A van pawimawh em? Eng pawimawhna hi kan ngaihtuah chiang ngai a. Biakinn chhunga light eng hi han off ta vek mai la, kan inhmu thei dawn lo a ni tawh u. Chuti ang chiah mai chuan nang leh kei hi kei hian eng kan chhilh loh chuan engtin nge Krista chanchin tha mi te an lo hmuh tak ang le? Haima sang tak an dah a, chu haima chhipah chuanin light eng tak tak mai an han thi thut mai a, a chhehvel a mi hmun zau tak mai te chu a eng chuk thin ang hian nang leh kei hi sang taka indah a, mite tana eng thitu tura ko te kan ni tih hi zel hian ka sawi duh a ni. Chuvangin nang leh kei hi Krista tan rawngbawltu, Krista tan thuhretu leh zawlrei te maw lo kal tawh te zirtir te khang ho aiawhtu kan ni tih hi zen hian kan sawi duh bawk a. Pathianin khawvel thim en turin a tirhkoh te, a mi leh sa te, a zirtir te kha a tir chhuak thin a ni. Zenah hian tirhkoh Paula te an awm tawh lo va, tirhkoh Petera te leh mi hrang hrang an awm tawh lo a ni ro. Mahse chu mite chuan tute nge siam kha zirtirah te an siam zel a. Isua Krista zirtir te zirtir te aiawhtu chu nang leh kei kan lo ni ta a ni chu. Anmahni avanga vawinia Pathian zirtir kan lo ni a. Isua Krista zirtirte kan lo ni ve a, chumi ni vang chuan an ai kan lo awh ta a ni. Pathianin khawvel thim en turin hmun hrang hranga luah khat turin min duh a. Tin, khawlianah te, khawteiah te, vantirhkohte leh mihringte mithmuah pawha mawi taka nunga hmuhnawm ti taka an en theih tura nungchang mawi nei turin min buatsaih a ni. Chumi ni tur chuan nang leh kei hi zenah hian koh kan ni tih hi ka sawi thar duh bawk a ni. Chuvangin zirtirte aiawhtu kan nih avangin zirtirte hniak hnung zui a, chanchin tha puanga mite zirtirah siam ve tu tur kan ni. Pathian zawmtu apiangin eng a chi chhuak thin a, mahse Pathian atanga eng nei lo chu Krista zawmtu a ni lo tih a ni. Chuvang chuan Isua Krista nena inzawmna nung nei te chauh lo chuan he chatuan chanchin tha eng hi an nei ngai lo va. Chatuan chanchin tha eng nei tur chuan Lal Isua Krista kan eng hi kan neih phah ngai a ni. Enge zen hi kan tih hmel e? Mahni dinhmun pawh hre lo, mahni chanchin pawh hre mang si lova mite chanchin va hriat viau hi awm zio lo a ni tilo. Chuvang chuan keimah dinhmun hi ka inhriat chhiah a van pawimawh em? Mahni chanchin hre mang si lo, mahni dinhmun pawh hre mang si lova a. Mahni nihna dik tak pawh hre mang si lo, Adventist rinawm tak lo ni ve ringawt hi thil thih a ni tlat mai. Chutiang chu kan lo ni ve tih hi a ho em em mai a. Krista piantharna kan neih loh chuan eng ang pawn Adventist rinawm lo ni mah ila vanah kan kai dawn lo a ni. Chuvang chuan, Lal Isua Krista ah pianthar a dik tak na leh kei hian a ni mal taka kan neih a ngai a ni. Kohhran puiah kan inkhawm a, a nuam inkhawm hlim tham kan awm a. Mahse kan inkhawm hlimna ringawt hian van min thlen dawn lo tih hi a sawi duh bawk a. Inkhawm hlimna ringawt ni lovin mahni chaw inkhawm pawh hlim veng veng mai kan nei a ngai. Chu tak chu ni Isua Krista leh inzawmna duh nei te chu. Chuvang chuan kan tun hunah kan thlarau dinhmun hi enge tih kan infiah ve a ngai ni. Tirhkoh Paula khan Korinth thawmhnih hmung 13 changah khan engtin a ti? Rinna chuan in awm emaw, nangmahni nge in chim thin ula, nangmahni nge in fiah thin lo a ti. Nang leh kei hi keimahni nge kan inchhir a, kan infiah ve a ngai ang chu. Chuvang chuan Zela hian enge i dinhmun, enge ka dinhmun le? Inchhin tham pawh kan awm lo ang tih hi ka awm khawp mai. Mahni pawh in hre chiang zo lo kan ni ang tih a hlauhawm khawp mai. Kan thlarau in hmun chiang si lo hian chawlhni tin kan inkhawm emaw kan tih te pawh i hlauhawm. Helai hian ka ziah tel duh chu enge tih chu an takna kan nei ang tih hi ni. Lal Isua Krista piantharna dik tak nei te hi an nunah takna a awm thin. Takna nei inkhawm leh Dan pangngai inkhawm hi khaikhin chi a ni lo. Dan pangngai inkhawm chu a inkhawm a, a zo der. Mahse rilru leh tih tak zeta takna nena inkhawm chuan hlawkna kawng khat tal a chhar chhuak thin a ni. Chuvang chuan zanin kan inkhawm pawh hi takna nun nen kan inkhawm em le? Johana pumli chang 23 ah khan engtin nge tih hnih thum hnih leh kan chhiar chuan Isu Pathian chuan eng nge tih kha? Amah chi bei buk turin thlarau leh tih tak zeta chi bei buk tu zawng ni ni. Chuvang chuan thlarau leh tih tak zeta chi bei buk tu kan ni em tih hi kan inzawh a ngai a ni. Ani chuan keini nang leh kei hi eng chhi tu tur kan lo nih si chuan enge eng chu ni hi a ni ta ang le? Zawh leh chuan eng chu ti hian a lo hrilhfiah a, hmangaihna te, Ngilneihna te, thatna te, aw, thianghlimna te ni hi. Chung zawng zawng chu zenah hian kan neih a ngai. Isua Krista eng hritu tur tena kan neih tur chu chu tak chu a ni. Mite hnenah chanchin tha huang tur hian va sawi satliah mai a ni lo va, hmangaihna nena puan a ngai a ni. Hmangaihna nena rawngbawltu kan nih a ngai a, chumi ni lo chuan kan eng hi miten an hmu zo lo, an hmu tham lo kan ti zawk ang chu. Eng ang pawn eng chhuah tum ve mai la, kan eng hi miten an rawn hmu pha lo a ni. Kan eng a dim lutuk a ni. Hetah hian lungngaihthlak tak mai thil a awm a, chu chu nge kan tih chuan Pathian chuan khawvel engtute chu an eng a dim em em a ni. An eng chu a eng che che ni mai. A van pui em? Kan eng hi mi mithmuh eng tur a nih laiin kan eng chu mi hmuh zawh lovin, mi hmuh tham lovin a lo eng che che chauh a nih chu mawle. Isua Krista lo kal lehna a hnai tawh si a, Krista lo kal lehna ti hnaitu nge kan ti le ti tlaitu tih pawh zawhna tham a ni lo. Chuvang chuan, Lal Isua Krista hmangaihna hi keimahni ah hian lo piang rawn se la, Krista hmangaihna dik tak nen rawng kan bawl a hun tawh a ni. Zawlei chuan ti hian a ti a, Unautu, in thenawm khawvelah te chuan leng ula, in thenawm khawveng te chu in ngilneihna te chu va lentir ula, hmangaihna te chu va lentir ula a ti. In in ngei tir lovin, a pawimawh khawp mai helai hi, in ngei tir lovin, in ngainat tir lo a ni. Kan thenawm khawvel te in ngei tir lova, in ngainat tir turin min chah a. Zenah hian helai lungkhawm te kan zen khan in zawk ta ila, zen hian tunge ka ngaihtam thei lo, tunge ka mil thei lo, han ngaihtuah chhin ve u. Han ngaihtuah vang vang ila, a hmel atang hrim hrim sawn ka ngei tih te kan lo nei ve nge. A nuih dan atang sawn tih mai mai te, khatiang kha Pathian zawmtu, Isua Krista zawmtu leh a rawngbawltu a ni thei lo a ni. Chuvangin, tuna kan chhiar ang khan thenawm khawveng te thleng phak rawngbawltu kan nih a ngai. A sawi zawmna chuan engtin nge tih Kohhran chauha rawngbâwl a ngaihsak a, Kohhran Kohhran mi leh sa ringawt ngaih ngaihsak a, thenawm khawvêngte ngaihsak lote chu an tih tur an tih loh avângin mawhphurhtîr an ni a ti. An tih tur an tih lohna avâng khân hrem an haw dawn eng chu. Zela hian kan thenawm khawvêng mi lo kan nei em? Kan thenawm khawvêngte ngaihtheih lo kan nei em? Chutiang kan ni nih chuan kha hremna kha kan chungah a tla ve dawn a ni. Chuvangin Zenah hian hmangaihna kan feh chhuah a van hun ta em? Ti hian a lo sawi leh a, Testimony volume parukna phek 450 ah chuan a mite chuan khawngaihna chanchin tha hi khawvelah hrilhin Pathianin a tih tur dik tak hi a nihna ang takin thawk se lam chuan Isua Krista hi khawvelah lo kal tawhin mithianghlimte chu vanah lak chhoh kan ni daih tawh tur a ni na a ti. Isua Krista lo kal lo chhan hi enge kan tih chuan a mimal leh kohhran ang pawn kan tih tur kan ti lo vang a lo ti vek mai. A sipaite chuan an tih tur chu tih ti se lang chuan he khawvelah hian kohkhana thu chu tlang aupui a lo ni tawh ang a ti. Mahse a va lungchhiat thlak em helai thu hi kum tam takin kan tlai ta a ni. Nang leh kei avang hian kum tam takin Isua Krista a lo kal leh a tur chu kan lo tawplai tawh chu maw le? Isua Krista lo kal a chak tawh sin. A tlansa te nen hlim tak awm turin a nghak tel tawh a ni. Mahse nang leh kei avang hian kan tih tur kan lo tih loh avang hian kum tam takin Krista a lo kal leh a kan tawplai tawh tlat mai. Chuti chung chuan thu ropui tak mai awm leh a chu. Tling lo em em chung hian Isua Krista lo kal lehna ti hnai theitu kan la ni ta fan mai ka van ropui em. Pathian hmangaihna a ni. Krista tehkhin thu ah khanin a lo sawi a. He Krista lo kal lehna ti hnai theitu dinhmuna kan ding hi kan va va nei em a ti ni. Kan van van nei tak em tawh u. Mitling lo kha tirhkoh pawl an sawi ang khan thuthlung thar rawn bawl tu ah te min lo tlin tir ta a, i theih na ni lo, ka theih na ni lo, Krista hmangaihna vang a ni. Krista hmangaihna vang chawp a inhma ding thei ka ni. Krista hmangaihna vang chawp a ka thusawi ngai kha thei ni. Zalen Krista hmangaihna in chawi sar ang u. Lal Isua Krista hmangaihna chauh lo chu khawvelah hian chhuan tur a awm lo. Chuvang chuan Krista hmangaihna rawngbâwl, rawngbâwltu leh rawng inbâwl sak tawn tur kan ni. Isua Krista hi kan dam chhan lo ni rawh se. Isua Krista kan dam chhan a nih chuan Krista chuan kan rawn tui ral ang a. Zeneta tui ral lo te pawh sawmna a siam duh a. Isua Krista kraws-ah chuan i thinlung sak tak chu rawn hlan rawh. Kristan a ti tui sak ang che. Isua Krista kan tui ral hnuah chuan maw, keimahni tanga hian mite hnena eng chhit tur chu rawn dawn chawk zawk a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista nei lo rawngbawltute chu hun hnuah hian Pathianin a mamawh tawh lo va. A kohhran enkawltu tur pawn Krista nei lo rawngbawltu Pathianin a mamawh tawh lo va. A tihpawh tan pawn Krista nei lo rawngbawltu Pathianin a mamawh tawh lo a ni. Chuvang chuan rawngbawla chak zawk nei thei tur chuan kohhran member te rawngbawltute inpumkhat a, Krista an inpumkhat a ngai a ni. Lal Isua Krista ah chiah inpumkhatna dik a awm a ni. Chuvangin, Isua Krista neitu i ni ang u tih kha kan insawm duh bawk a ni. Ni a duh vanga rawngbâwl te, hamthatna duh avanga rawngbâwl te, hlawk duhna avanga rawngbâwl te, lâr duhna avanga rawngbâwl te hian thlarau bo a chhandam ngai lo. Thlarau bo Krista hnenah a hruai thei ngai bawk hek lo. Chuvang chu Krista hmangaihna avanga rawngbâwl te hian a ni Isua Krista hnenah thlarau bo hruai khawm thin ni. Chuti ang che chuan Krista hmangaihna avangin Isua Krista member han ni ila, Kohhran member han ni bawk ila, tilo u. Krista hmangaihna avangin rawng han inbuatsak tawn ta ila, a van nuam dawn em? Mahni pawh hlim veng veng theihna kha han nei vek mai ila. Kan van hlim kan a va nuam dawn e. Chuvang chuan Krista hmangaihna vanga rawngbâwl tur kan ni tih hi Zen hian ka sawi duh a ni. Testimony pakhat kan tawn ngai tawng a, kan sawi lawk ang a, hmangaihna rawngbâwl tur kan ni nei. Sunday leh 17 khan ka rawn zir zawk a, ka rawn chhuak a. Amaherawhchu Evangelist ah khanin lak lo zingah ka tel bawk mai a. Tah chuanin school ah thawk turin ka inbuatsaih ta a. Chumi hma chuan Pathian hian a inhlanna ka nei ni. Inhlanna tawi hle ka nei a. A then chuanin kan hre tawh mai thei a, ka thiante thenkhat chuan. Chuta ka inhlat a chu Lalpa, man theih ka nihna hmunah min hung rawh tih te hi ni. Man theih ka nihna hmunah min hung rawh tih chiah ka inhlan na a ni. Chumi tum chuan sawmtu neuh neuh hmun hrang hranga thawk tura sawmtute chu kan tawk ve, kan tawng ve a, a lawmawm em em mai a. Tichuan Pathian hnenah chuan kan chhungkuain inhlan a te kan nei a, kan dil hnuah chuan school pakhatah chuan thawk turin thutlukna kan siam leh ta rawi mai a ni. Tichuan Champhai atang chuan ka rawn chhuk thla ta a, Aizawlah Aizawlah chuan hmunah sawn an Makimi sawi ta mai ila, Women Ministry-ah pawh pawimawh tak mai, rawngbawlna mipui tak mai chaw ei turin min sawm a, an ina chaw ka inah chuan min sawm leh ta nih chu. I kalna turah hi chuan kal tur an awm mai ang. Tunah hian Women Ministry Aizawl East hianin tirhkoh tur kan mamawh si a, thawk mai ka che. Lawmman pawh sim khat kan ti hawn che alawm, min ti a. Ka rilru ngaihtuahnaah chuan Sangli ka chhungte ka thawn ang a, Sarukin ka in manage a ka inchawm chawp ang tih kha a ni. Mahse, chutianga Thutlukna ka siam tawh. Min sawrsawn thei tur thil a rawn lan chuan Pathian chuan thu min rawn hrilh ta a, sum tam zawk a lo rum dawn tlat. Pathian chuan ti hian chiang em em mai ka thinlungah hian min rawn hrilh a ni. Ka fapa sum vang rawn bawl tur in lo va, hmangaihna vang rawn bawl tur in sin tih min hre chu ka fiak nawk mai a ni. Hemi ka sawi piang chu ka hmu awi thin. Engvang nge Pathian hmangaihna i van nasa em tih hi. Pathian hmangaihna avang chauha zela hian inhmaling thei ka ni tih ka chiang em em mai. Pathian Pathian rawng hi sum vanga bawl tur kan lo ni lo. Hamthatna duh avanga rawn bawl tur kan lo ni lo va. Krista hmangaihna avang chauha rawn bawl tur kan ni tih hi zela ka tan a pawimawh a ni. Khawngaih takin Zena hian Krista hmangaihna hi kan nei em? Isua Krista hmangaihna tak tak nena rawn bawltute chauh lo chu vanin a report sak dawn lo. Chuvangin Kohhranah pawh Kohhran hruaitute pawh kan ti teh a, Krista hmangaihna avangin Kohhran hi kan hruai a, Kohhran rawngbawih Krista hmangaihna avangin i bawl ang hian Chutiang zelin member te pawn Krista hmangaihna avangin Sabbath ni eng an inkhawm hian e kan van hlim dawn em? A nuam kan ti dawn a ni. Hmangaihna a nih chuan maw thil tih hi a nuam thin a, zawm pawh a nuam thin. Mahse dan ang lek a nih chuan Sabbath ni te pawh hi kan tan phurrit a lo ni zo tawh a. Sabbath ni pawh kan tan chuan a ninawm a lo ni zo tawh thin. Mahse Krista hmangaihna kan chuanin hlim takin kan inkhawm a, hlawhna thawm tak kan chhar chhuak thin a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian kan member puite, kan mihring puite hmangaihna rawn bawl, rawn inbawl sak tawn tur kan lo ni reng tih hi ka sawi duh a ni. Bible chang tawp na ber atan chuan Philippi bung hnih chang hnih atanga chang li lo chhiar ang. Philippi bung hnih chang hnih atanga chang li. Rilru hmun khata awmin, hmangaihna hmun khat neiin, inthuara rilru hmun khata awmin ka lawmna i famkim rawh u. Elrei ngaihhlut avanga engmah ti lovin mitinin inngaitawm takin mahni aiin pui dang tha zawkah ruat rawh se. Mahni ta ta mai en lovin midang ta pawh en theuh zawk lo a ti ni. A pawimawh khawp mai. Changana chuan he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni ah awm rawh se. Lal Isua Krista inngaihtlawmna thinlunga kha nang leh keiah hian duh turin min duh nih chu. Chu chu kan nei a nih chuan inkhawm te lo tuang anga kan rawngbawlna pawh a lo nung a, rawngbawlte pawh a nung dawn a ni. Rawngbawltu tan pawh kan rawngbawlna hmun lam a ni lo va, tu hnuaiah nge kan thawh tih lam a ni lo va, kan inhmanna zawk a ni. Pathianin a duh chu ni. Kan thinlung hi milan pan a duh chu. Zeri kan zah hian thinlung Isua Krista hnena i hlan leh tih ka insawm duh bawk a ni. He khawngaih rawngbâwl hna that tur hian Krista damna kan chan tawh em? Isua Krista damna kan chan a van pawimawh em? Thlarau a dam chang lo hnenah damna pe tur chuan i thlarau a thlarau a dam sak a ngai a ni. Rilṭam hian engtin nge ei tur i pek ang? Ei tur pek tur i neih hma loh chuan kha rilṭam kha ei tur i pe thei lo ang chiah khan. Thlarau dam lo ti dam tur chuan ka thlarau Isua Krista a dam hmasak a ngai. Chuvang chuan zenah hian kan zavah hian Lal Isua Krista hmangaihna chuan min sawm a, amah chuan kum khat awmin lungruala hna thawk turin min sawm mek a ni. Ho, Isua Krista hnenah i kir ang u. Thlarau bo tam tak tunah hian an awm mek a, chung zawng chhuak tur chuan Krista hmangin nen kan thawh chhuak a ngai a ni. Kan chang inhmahna pakhat zawk kan chhiar ang khan, Korinth thawmhnih a kan chhiar ang khan, Krista hmangaihna chuan min tirui a ni a ti ang chiah khan. Zanah hian Krista hmangaihna in min tirui ve em? Krista hmangaihna tiruina chu Isua Krista avanga kan theih leh kan tlin avang ni lova thuthlung thar rawngbawltua min tlintirna kha a ni a. Chumi ni vang chuan Zanah hian Krista hmangaihna chuan min tirui a ni ti thei turin i thlarau a dam em? Kan thusawi kan zai kan la dawn lo sawm a si a.